Awle, Lawngleng channel ah ka lo lawm leh vek chu a, ka channel te min ngaihhlut sak a, min lo en sak thin avangin thinlung takin lawmthu ka sawi a. Ka channel te min la subscribe lo, aw ka video en fuh te in lo awm anih chuan khawngaih mian subscribe sak ula, a video mit leh beng ti tlai tak tak an la rawn chhawp chhuak chho zel dawn a ni tih kha video tan tirah kan sawi ang a. Tin, a description ah hian Lawngleng WhatsApp group link ka rawn dang a, subscriber te inkawm hlimna tur hrim hrim atana group siam a ni a, a duh piang tan i rawn join dawn nia, description ah group link ka rawn dang. Tichuan hei tukinah ruah a tla chep chep reng mai a hei, amah erawh chu subscriber thenkhat khan lui lampang video va rawn dah khat ve an tia, ka video ah pawh ka sawi fo thin kha, tui hi ruah a tla thei si lo a, chuvang chuanin tui a danglam phawt lo chuan sangha hi a man thei lo a ni ka tih thin kha, hei nimin lamah te zingah te ruah a tla ve sek a, hei tui tuk in lamah an tla ve leh sek bawk a, chuvang chuan sual lamah hian a man thei deuh tawng em aw tiin ti hian sual lampang kan chhoh rias a ni a, vawiin hi April ni 16 2025 nilai ni zing a ni a ti hian khawvar rual rualin subscriber te tan sual lamah sual lam kan pan chho a ni a. A sangha man a hmuhnawm tak an thlir thei tur a ngai ang an man chuan zan lamah te pawh riak an awm mai thei a nge zan lamah te lo man em tih te tin zingkai a tha em zingkai ah hianin an man em tih te kan en kan en dawn a ni zingkai hi a tha ber thin a zingkai hi dar nga leh minute sawm 15 chho bawr vel han an deng thin a chu chu kan han en dawn a ni. Video te a bul tanga tawp thlengin min lo thlir sak dawn nia, an man nge man lo tih te kan thlir chho zel ang. Aw ti hian an deng dawn a hei, a insiam tan sap sap a, khutah thianpa ma chungah a awm a, hetah thianpa vit a, hetah thianpa sang a. Deng dawn a kan en hnai dawn a ni chu a thianpa maw ah thianpa fak a thianpa mawi hi ka ti leh dawn thin a a pa hming zawk chu a deng first tur a ni a helai thianpa ma chunga number one a deng dawn a ni helai number two a ni a a piah saw suarpui a ni a number one number two kan thian a hi chu awmzia takah chuan. A man thei bik pawh ni chuang lo hei chu van nei leh nei lo zawk a ni e. Hei he lai khu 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 le khu le. He bakaron khu bawr hei le. Oh hei he tah hianin hria pahnih te her nge man. He bak pakhat. E zapa sangha te hi chu a khu to khu hnem lutuk an la kai chho hman lo nih kha a van turu ve khu hei a man lo lutuk ka rin vang a cover duh lo khan lo khuh nghek mai ni helai hi hei e khei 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 hei. Eee khei khei hei thuh hnem turu lutuk a ni hnek bak kan tiang kha nia fak ate a len chu lian vak lo ni tiraw mahse an tam a nih hi khai a a khai hei a khuh hnem khawp mai sangha pawh mah khan dah sai nei lo tiraw nge bawk ang chi hi. Ni lo chu lah ni zan a ni. Umm tlem te awm a. Kan peih chuanin tuna a vawi khat khuh zawng hi kan chhiar thin ang. Hei hne bak hi hei a hli hi a chhun na lutuk a hei. Hei hetah a kut aw lo a lo chhun thih hman a nih hi a khuh tam bawk sia. Kuminah chuanin a la tam ber ṭum a ni ang a. Turaw, vawi vawi khat khuah chuan chhuar a. Hetiang hianin ahh kan man chho dawn a ni. Ih ruah tui an tla chho tan a hei. Tui erawh a la danglam chiah lo hei a fim ngaiin a la fim reng a. Tlem erawh chuan a pun hlek chauh ang a ni a. Suarah te a lu lamah sawn an man vak lo ni fak an la lut chho hman lo niin ka hria. Nang pawh kha mawngai khuh daih mai a. Suara deng ho khian an man vak lo tlat a, a chhan chu an deng hma deuh hlek a ni. An la lut chho hman tlat lo. Hei thianpa faka hian suar mawnga deng a, suar mawnga khuh teuh mai a. Chuvang chuan an la lut chho hman lo a ni tih kha a hriat ta reng mai. Hma ek bak hi tlabung sangha tui a ni a, naupang pawhin an ei thiam hnungzang ruh bak awm lo ang chi kha a ni a. Sawi tawng khan vawiin hi April ni 16 2025 nilai ni a ni. Suar harh awt a ni. Tichuan hei thian pafaka hian zan lamah thai sawi nu ro thap zet mai hmana kan en chin ang lawngah hian thai sawi nu hmuh te pawh khat lawm le mahni tui mahni tui sen lama kan zin khanin thai sawi nu no min lo zawn teh dil a khawi tur ti mai a an lian duh em em kan khaw hrin te ang an tia an lian duh reng bawk a tlabunga an ban len ber chu quintal khat leh kei 20 vel a ni a pakhat a lian turu khawp mai hei helaiah hian a awm a het hei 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 hian hei a mi han chei ila hian nghet em em mai a ni thai chhawi nu te ni e khai e khai e khai khai e khai e khai e khai thai chhawi nu ve tho chu ni e te mahse Nei thai chhawi nu a ni e. Hei a hi a ser hi hei chu te deuh a umm e khai sawi khan sawi zau lo ang a ang lutuk an ti umm a tla leh rawh se tuiah hei thian pafa kha hi ka thian mawlh mawlh mai a umm a khuh tam a ni ni hian zing zingkai. Hi a tha ber thin ta a, suarah chuan zingkai deng tur ringawt te hian kal thin a ni. Vawi khat va den pawt hianin ei khawp ai tam hi an khuh nghal theih avang hianin zingkai deng tur ringawt te hian an kal thin a. Helai an la bawr tawp mai a hei. Ruah tla chep chep a phone pawh huh zo vek tawh a ni lak pui ve lawk a a lian tha khawp mai a hei bakah chuan a tui tham tur a ni hnung zang. A hnu zang chhah chi lo hun hi. Ngawi teh i lang lo a ka hlau em alawm. Ma chuan kai chho hman lo nih kha. A mawng a khuh bawr teuh hi hei. Tling mai thei a te hlawm em a. Helah han hei an lo thlung bawk a. Kan enkawl zelah an lo a sangha man hrim hrim. Nghangiai nghangiai nih hmel e hei. Kan pawt chhuak lo ti hian kan en ang tuiah. Helaiah hian in hmu thiam hei ang nge kg khat leh a chanve bawr vel a lo thung a ni a lian tha khawp mai hei tal bet bet mai kan ti lang chiang ang hei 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 lian tha khawp mai tam a te deuh a te deuh loh phei chuan Chuanin helaiah hianin an lo dah leh bawk a chaw ei thleng ah eng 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 sangha nge e chi hrang hrang a ni hi hei ehh hei hi mirga ngaw rawh kan sawi ang e sangha chi hrang hrang. A bak chu in ang vek tawh. Heng ho hi hnai a pakan tih kha a ni a, hei nghaler, hei hi mirgamas, hei japan sangha, hei hi phulip sin a ni. Umm. Hmun hrang hrang ah hmun hrang hrang ah lo dah thluah mai a ni hi hei. Thim ruih mai a khua dur a ruah a ta reng mai bawk a hei. Zingkai bak hi an deng hi chu zingkai bak hi kan en lo ang. Ruah a tla reng a ruah a tla reng mai bawk sia a phone a huh duh khawp mai a kan hru leh zauh zauh thin a aw hei ngei kha a ni a hei lian tha khawp mai kg khat ai chuan rit zan dawn a ni. Umm zan an man ni ngei ang ti hian aw sangha lian ang chi hi chu ti hianin ahh an thung nung thin a thun nun awlsam ang chi chu tichuan haw dawnah tikhan thar lam deuhin ahh an manna pawh rei tawh mahse la tikhian thar lam deuhin tlabungah chuanin kan hawn thin a ni tiang kan thung nung thin a a chhan chu lui dung hi kan zawh ve vak vak kan zawh ve vak vak ngai lova tiang sual hi kan nghak tawp zel a chuvang chuanin a thun nun te kha remchang ta a hei utip ah khan. Mizoram chhungah pawh Lendeng lui kal video hi ka en nasa khawp mai a, ka thui na zawng a ni bawk a, tlabung anga hetianga sual nghah ang chi hi khawiah mah ka hmu lo a, ka en chinah hi chuan lui dung hian zawh deuh ngawr ngawr zel a, hetiang chu a ni a, tlabungah erawh nia sual hi kan nghak tawp ta a, darkar chanve vel te kan nghak a kan deng leh thin a, tikhanin nghah chhung khan khianin. An lo thu chawl a, a thenin a play card te tikhan an lo inkhel a time pass nan an lo khel mai mai zel a tikhan chuvang chuan sangha an man te pawh tihian a lian deuh an man pawn tikhanin helai an chawlhna bulah khanin thun nun kha rem ta em em mai a ni chuvang chuanin tikhanin tha lam deuhin thaw dawnah an haw ta mai thin a ni tichuan suarah hi kan sawi leng a helai hi number one a ni a kan kawk lawk ang a helai number one a ni a. Helai number 2 a ni a, chuan khi lai khi number 3 a ni a, chuan number 2 piah saw saw suarpui a ni ta a ni. Chu chu a khawi hi a denna tha ber tih hi a awm chuang lo a ni. Chuan a kal hmasa ber kha number 1 hi a deng tur a ni tih a awm chuang lo a bawkin a. Kha tunah pawh helai velah an deng a, an man tak tak lo a, helai khu khulai thianpa faka aw ni chin a man tu kha khulai khu deng a, khulai khu man daih mai a ni suar a, a rawn kai chho hmain. Kha kha nia van neih a ngai a, chuvah a kal hmasa ber hian sual a kal hmasa ber hian a duhna hmun lai ber hmun khat a deng ang. Number one a duh chu helai hi a duh chuan helai deng a, helai hi a duh chuan helai deng ang. A kal hmasa ber kha number one hi a deng tur a ni tih lampang ni lovin a duh ta lai hmun lai ber hmun khat a deng ang. Aw kal hmasa ber khan kal hmasa za rawh, kal hmasa za rawh tih a ni sualah hian. Chu chu tlabawk an sual rem dan a ni e. A kal hmasa ber kha number one hi a deng tur a ni tih lam kha a awm lo va, a kal hmasa ber kha a duhna hmun lai ber helai hi number one a duh chuan number one a deng a, number two a duh chuan number two, suarpui a duh chuan suarpui aw tikhan a duhna hmun lai ber kha a deng dawn a ni. Kal hmasa ber khan naupang an ni emaw puitling a ni emaw an duhna la hmun lai ber kha a deng dawn a ni. Tikhanin zingkai a suar teng chu kan duh tawk ang e kha an dah nei e an lo man tha e helai sangha bawm hi ka la en lo a kan en chhin ang e helai pawh hei bak a lo ve nual e hei an man tha hlawm e chaw tuna thianpa fak a awm na saw. Nichina nge baka khuh bawr theuh na kha a nia. Chuan hetah hian hei ahh a u umm Hutea thianpa faka u saw a nia Hutea deng dawn a hei. Aw a rual rawn tla deuh thut a chuvan chuanin a laklawh deuh video kha kan ti tawp a umm an sangha man lai te kan ti lang tawh tho bawk a ka tia umm tihianin ka haw thla ta a umm tikhanin a tukin aw suara a tlabung suara an sangha man lai chu tikhanin a kan duh tawk dawn a ni e inzavaiin bye bye vek ule.